Hripui hnuhnung leh hremna chu September 1950 a Sutton khua, Vermont biala tunlai thudik ringtute inkhawmpuina ah chuan hripui hnuhnung ber pasarihte chu Isua'n biakbuk a chhuahsan hnua leih buak tur a ni tih entir ka ni a. Vantirhkoh chuan Pathian leh Beram no thinurna hian a ni. Misualte thihna leh chhiatna rawn thlen ni. Pathian aw a lo rik hunah chuan mi thianghlimte chu an lo chak ang a, sipai rual puanzarte nena awm mup ang mai ṭihbai awm an lo ang ang a. Amaherawh chu rorelna ziaka awm chu an lo hlen mai lovang, rorelna hlenna tur chu kum sangkhat hnuah a ni ang. Mi thianghlimte chu thih theih lohna a tih danglam an ni a, Isua hnena chhum zinga lak chhoh an nih hunah chuan tingtang te, kawrfual te, lallukhum te an dawng ang. Khawpuiah chuan lawtin Isua leh mi thianghlimte chu rorelin an thu khawm a, lehkhabu, nunna bu leh thihna bu te chu an keu a. Nunna bu-ah chuan mi thianghlimte thil tha tih a chuang a, thihna bu-ah chuan mi sualte thil sual tih a chuang a. Heng bu te hi dan bu, Bible nen chuan khaikhin a ni a, chu mi ang zel chuan mite chu an chung thu rel sak an ni. Mi thianghlimte chuan lungrual takin misualte chungah chuan rorelna chu an hlen a. Vantirhkoh chuan, Enteh, mi thianghlimte chu lungrual takin Isua nen rorelnaah an thu ho va, an taksa a an thil tih ang zelin misualte chu an rel sak a. Tichuan rorelna thuthluk hlen chhuah a nih huna an chan tur chu a hming zawnah zel ziah a ni, a ti a. Hei hi khaw thianghlimah Leia a lo chhuk hma a, Isua leh mi thianghlim ten kum sangkhat chhunga an hna chu a ni. Tichuan kum sangkhat tawpah chuan Isua leh vantirhkohte leh mi thianghlim zawng zawngte chuan khaw thianghlim chu an chhuahsan a, Misual thi te chu kaihthawh an ni a, tichuan a chhuntute ngei pawh chu kaihthawh a awmin a ropuina zawng zawng nen a van tirhkoh te leh mi thianghlim te nen hla takah an hmu ang a. Amah avangin an tap ang, a kut leh ke a khenbehna, sulhnu te leh a naka feia an chhunna te chu an hmu ang. Thir khen sulhnu leh feia chhunna ser te chu chutih hunah chuan a ropuina a ni tawh ang. Kum sangkhat tawpah chuan a ni Isua chu Olive tlangah chuan a lo din a, tlang a phelh a, phaizawl lianpui a lo awm ni. Chumi huna tlanchhiate chu misual tun maia kaihthuah awmte chu an ni. Chumi hunah chuan khaw thianghlim chu a lo chhuk a, phaizawlah chuan a innghat ta a. Chutih hun lai chuan Setana chuan misualte chu a thlarauvin a tikhat a, khawpuia sipaite chu a. An tlem si a, a sipaite chu an tam si a, mi thianghlimte hnehin khawpui chu an la mai thei ang tiin a fak der vel a. Setanan a sipai rual a khawm lai chuan mi thianghlimte chu khawpuiah chuan Pathian paradis mawizia leh a ropuizia enin an awm a, Isua'n anni chu a hovin a hruai a. Thawk leh khatah chhandamtu duhawm tak mai chu kan zinga ta a kal thut a. Nimahsela rei lo te ah a aw mawi duhawm tak mai chu ka hre leh ta a. Lo kal ula ka pa voh bik teh u, khawvel siam tan tirh ata in tana ram buatsaih chu chang rawh u, a ti a. Isua bulah chuan kan kal khawm a, khawpui kawngkhar te chu khar a ni ta a. Chutih lai chuan misual te chungah an chhia chu lawh a ni ta nghal a. Chutah mi thianghlim te chu an thla chuan an thlawk a, khawpui kulh bang chhipah chuan an chuang a. Isua pawh an hnenah a awm zel a, a Lallukhum pawh a engin a ropui ngiang mai. Lallukhum thuah sarih a ni a, mi thianghlimte Lallukhum chu rangka chak hlang hlak, a thianghlim ber chi ngata siam, arsi kai chuai mai hi a ni hlawm a. Isua an pui chiah an nih avangin an hmelte chu ropuina in a eng a. An lo thawh a, khawpui chhip lama an za a an chhoh lai chuan ka thil hmuh chuan lawmna in min tuam vel a. Chutah misualte chuan an thil chan chu an hmu a, Pathian hnen ata mei lo thawk chuan an ni chu a kang ral zo ta a. Hei hi rorelna thu hlenna chu a ni. Misuaksualte chuan kum sangkhat chhunga Isua leh mi thianghlim ten Lungrual taka an chan tura an lo rel fel tawh chu an chang ta theuh va. Pathian hnen ata mei lo chhuak, misualte kangraltu chuan lei pumpui hi a kangfai thianghlim ta vek a. Tlang lian pui pui khi chat rem rum te chu lei tuamtu boruak chawpin mei sa lutuk chuan a kang tui ta vek a, buhpawl zawng zawng chu a kang ral ta vek a. Chutah kan rochun tur ram chu kan hmaah a rawn inhawng a, a mawiin a ropui ngei mai. Lei siam thar pumpui chu kan luah ta a, kan zavaiin a ropui e Hallelujah tiin kan au va.